hei kan veng kan community vela hianin thosi hi tam lutuk ani chuan an lian tha box sia then phei chu apan ya karin do phei hi chu mian se lem lo na nam ase an tron hi muang lutuk ani chuanin fangmir te pawh hi kan nga fangmir hi min an sui dan chuanin kan lei hi a eng kan ti dawn nge sen kan ti dawn nge chu tiang chuan chutianga chuanin chuwanga niang an te tho the fangmir hianin bu hian lo hreuh thin emaw motor om sra sam bete a view vel hi no em ni lai chuma tuinia tui khwa an siam niang tuin siam chang ni nei hi playground ya kimi the bottle chibei vek ule kan video lo thlir thin tu te zong zong inom na mun thawa dam taka weekend te po in man kan be se ya chuanin hlim takin sel takin in lo om zel po kan be se ni chuanin tun tum chu hei kan video kan weekend man dan kan shil don chawa chuanin bazar te kan kala kan pa thomno te kan en ti vel te kan kalo hmu chawnga chuan eng nge kan lei ti te ka aman zat thlengin kalo hmu don chawani chuanin hei in mong hianin paka kan om meka lai pak kan kalma hianin kan then om kan venga tanga ni min ni kala sonin ke mani tlang mi anom ve a chumi te chu kan vatlo zoka kan pa hianin min va hruaya motor hi kala khal thiam lo wang hianin tunlai chu ni salut toka ke ne na han kal ver kha chi lo sia chuwang chuanin motor khal thiam lo tan phei chuanin a boi thlak du khop mai min va hruaya chuanin kan le lampanga ti hanin playground wa kan kala ka fanu hian nuam hi ti em mai ni khwa te hi nuam a tlai lampanga phei chuanin adai nuam ve rewa ni sa kal lo chuanin What? Okay. Wow, Daddy, look. Hey, headline kan pangpar muna sonin piteng kan dia kan no pan line kan man thin ang kha khateng kha lo full wa ki ka capture full wa moi tak tak ani chuanin he voi ni chu shopping te kan kal dona kan vakal kwal dona vakal kwal vel kan tuma kan pa birthday hi aron thleng dona thotan hi kan pa birthday turania chuanin chu mi hin chan chuanin do zong te leitur te tlom ve boxi tha ve boxi kha kan zong do ani an la lo om takin kan tia bye bye kan leng don hei hot vesin kan payan thila thei hila kan vele le ni hi so lai son in advertisement in lua turom ti in he ti hian an king fa in lua tur helama om ti khan tar ni kha US ka thlen tan tir chuna mak hi ka ti ve thir tu ka khatia advertisement ni kal konga hanan lo keng thi ni ka mu ve thina pangpar te hi an zuar thina mi hang kal konga top tian tiang khanin mo guess man ki engi an ti kan non thlek mai ka chana to to zo ka kan non thlek ma ka chon cheng ni le sen som li te ni kon choi chen thuan poi an pel ba to ni hi water park ni hi kira kal tur ni parking na kan zonga motor tam le tu ka an parking na poi sudah sudah ngai oi ha kan shopping na tur chu kan han thlenga nian sa tha ai kan fanu po kan pa po meng kan meng tur phupalom ke chu tar mit kala bona le jiam kalang ve du boxia kan pa min la vero ka tia in han la chuan in he motor no te thut na te kan ho no te thut na kan ho te la hi cheng som an lai ala ni vele zuirin ain to ve ang ran khop mai Write me a cup.
Sông nga man. Sông nga man. Ihi sông ipang man. Nag-em baksi rawa. Ihi nong bang thom na ho. Zot na niya. Bati pajama to kan song kamat. Ikaw din ang kulom sin. Sekarang nga pajama si swimming pool. Hakchi. Lo din furniture kan en le don ni. Ya hemin na. Var boxi yang zam ni. Aman siak lo ni engin sa. Ya van tawi mi ve sang li le di. Etiang door shopping mall ve mi hijo. Dua yan to thei tu. Unal ro tap. Đây là ca dông chẳng về bác sĩ à. Hey, chung chu a zau in a nuam thakop mai chuanin hei kan fanuin rai horse an ti mi heng hi a chuang ve chak a voi khat chuang na tur ania ke ni chung ko tan chun kan voi khat ti na hi tam te mai ne voi khat na kan voi khat na hi ni zela kan dem om lo nia kan om dan hi alak lor tu ka chu tiang kar vela chuanin kan fanu hi lo thang sei lian ve man bok. Hi. Hey! Choo choo! Hi! Bây giờ mình tìm rồi á. Thế là buy 3 get free. 3 free and there. And she nói bên bể qua có dòng lốc ka fanu muthil chung khanin kema in hei ka vakal kwala chuanin an discount ta kha kan en kwala kan lut kwal velarin ai hian ka do an la to le zela chuanin under $50 under 50 man kha ka mi dora han ka valuta ki phei ko ki kan mamo lo mi khwalte kan nein le in leng kan nein kan mamo box in chung buna tan khanin online vela ka en hianin ato cheng sri cheng ra te lo ni in alo ni hlom box se chuang zo hela mun kan thlenga tiang phei ko khi ka mu hlawa cheng nga in khi chuanin bun nga kaleya ati zal tak tak chuanin chumi zuwa khi bun nga kaleya chun sunscreen te kaleya vain cheng somli pathum le sen som kwa nyamon chuanin rosa te kan kala khi rosa khen kan in chung bung ram mo vel te kan muwa ein I popsicle an ti mi vur siam na tur te kha hianin ka fanu hianin vur hi lom ve box ya kan la siam ngai si lo kan hei po kan vei khat na tur nia chuanin engkim me hi ke ni dan chon ka siang khanin kan vei khat na ti do vak hi ni do na mo chon hei rosa hianin thil hi tlom ang reng khop me khi ni ka fanu thom no zan mut kor tur kan zonga chuanin hemi hi kan muwa chun hak tur le zan hak tur avain hian zangi hak avain ke kor pani le kor pani avain pali ni chu
chu mi pali chu cheng som pahnih le sen sangpar pakua mi chu tiang lak chuan kan pia tlawm khawp mai rina in grocery hi lo tlawm khawp mai ki chuanin kami H&M a khanin H&M a khan kan pa hianin I kawr a en ve nge ya chuanin khi ho kia lei ve nge chuania thawmhnaw hi kan lei khal tuka dawrah pe chuanin kan lei khal tuka chaina kan awm lai pawh khanin leidan hi kan thiam lo a chuan hei ki pawh jeans kekawr pakhat a bul ang reng khup hnuai ang chin kha khatiang kha ka lei bawk a chuanin hei vur chu kan ka siam sak dawn nge ni kan vei khat nan tak tak ani hi maw ki bawng hnute le chini ka tela tikhianin ala sa deuh hleka tikhan ka dah dai dawn ani khi mi chuang hianin chuan a dai deuh hunah khanin fridge ah ka dah a chuanin ka fanu hianin ei chak tawh khawa mahse nak tu kan ngah ngai dawn a kan awm te hi a lan a rem ruam a mahnia swimming pool kan chen na kha niang ole khati zawng kha ni le sengin ka video te milo en saka minlo thlir sak tu te zawng zawng in chungah lawm thu ka sawi tak zeta inamna hmun theuh ah dam tak le hlim takin lo awm zel ang chaw aw